Thirtute in zavai in chibai vek ule. Vawiin hian Catechist Andrew Tlangthankhuma nen inkawmna hun kan rawn hmang dawn a. Kan hriat theuh angin tun kum hi Catholic Centenary kum a kum zatlinna kan hmang mek a ni a. Nasa takin hmun hrang hranga inpuahchahna a kal mek a ni a. Chungah chuanin Hlapui Centenary denchhena Hlapui phuahtu hi vawiina kan rawn kawm tur Pu Andrew Tlangthankhuma hi a ni a. A hla phuah dan te, a hla phuah zinkawng hrim hrimah bihchianna kan rawn nei dawn a, a tawp thleng min ngaihthlak sak theuh turin kan rawn sawm a che u. A hmasain Pu Andrew chibai. Umm chibai le. Aw. Chuanin tihian kan han inkawm chen nghal mawp mawp mai anga ka zawhna hmasa ber tur ni ta mai se, i pianna leh murna chungchang hi I rem chan dan dan angin min hrilh theih chuan. Hei ka pian leh murna chu Lungtan khua a piang ka nia, Lungtan chu khi heti lai Khawzawl district ah khian a awm a. Chuan ka pa hi Peter Chhawntluanga a nia, kum 101 mi niin 2021 khan min boral san tawh a. Chuan ka nu hi Claire Hrangsuaki a nia, ni hian min la dampui a. Chuan chutiang chu kan dinhmun a nia, an ni pahnih inkarah an duat lai fa ka la ni ve nih chu. A nih chu. Chuanin i lawina kohhran te a remchan in hrilh nghal a, tin tunah hianin hei catechist i ni ta a, i Catholic kher lo pawhin lo entu an awm ve thin a, chuvang chuan catechist hi eng nge a nih tak tih te leh engtin nge he i rawngbawlna kawngah hianin I rawn kal chhoh dan a chan dan kha min hrilh theih leh bawk si. Catechist tih hi han sawi fiah hmasa ta ila, Catechist tih chu Kristian thurin zirtirtu tihna a ni deuh mai a. Kristian thurin zirtirtu hetia sacrament dawng tur te lo buatsaih a lo zirtirtu te kan ni a. Tin, Puithiam rawngbâwl, Puithiam rawngbâwlna puitu kan nihna lai a awm bawk a kha kan nihna ber a nia. Tichuan, khati lai kha chu duh tawk ta ila, keima khati lai ka lo zik chhuah chhoh dana kha hei rawngbawlna leh eng emaw a hi naupang tet lai atangin sakhuana te hi ka ngaih sak a, Pathian hian min kaihruai thin a, ka rilru ah hei Pu Mandinga, Pu Mandinga hian seminar min rawn pe a, chuta tang chuan seminar min rawn pek a, a thusawi Kohhran zirtirna min hrilh. Mihring kan lo pian chhan, Pathian rawngbâwl tur, amah fak leh chawimawi tur tih chungchang Catechism of the Catholic Church in min zirtir kha min han hrilh kha ka thinlung a hne em em a, ka pian chhan ti hlawhtling ve tur hian tiin naupang tet lai tang khan ka rilru ngaihtuahna a lian tawh a. Tin, tichuan rawngbâwlna chu chi hrang hrangin Paris-ah te thalai Paris thalai pawl President Khawzawl Paris-ah khan 2020, 2020, 20, 19 94 tu 2020, a 20 a ni zawk e, 20 thleng kha kan ni chho ve a, tiang khan leader te kan nen ni chho a, leader hi term li kan ni chho a, a term hnih zawk a nih chu, kum li chhung tihna zawk a ni, kum li chhung kum hnih term khat kha kum hnih a nia maw? Chutah chuan chumi a term tawpna ber 20 leh pasarih 27 September ni khat ni atangin heti lai sate ek a rawn bawl tur hian missionary i ti mai ang mission field a thawk turin zawk ang Cathedral Parish in min han ruai a ka join ve ta a kum 18 lai heti lai Cathedral Parish a ka tan hnuah kumin July ni 15 khan diocese a lut turin kan Berampu Bishop Stephen Rotluanga chuanin appointment min pe a tichuan Khawzawlah post turin min han ti a hei August ni khat atang khan tun thlengin Pathian rawngbawlin Catechist rawngbawlna kan zawm ve ta zel chu a nih hi. A lawmawm khawp mai. Khawzawl nge nuam Cathedral kan ti dawn mi nia. A nuam a nuam ve zel mai. Tunah rih chuan kan rawngbawlna a lo rei tawh a ti lai te chu nu leh pa chan an chang a kan ngai a. Amaherawhchu chu tuna ka talna pawh ka awmna pawh hi nuam khawp in ka hria Pathianin hna thawk a maw? Tih reng mai a la nuam chho chen dawn bawk a tiraw. Chuanin kan inkawm chhanah lut chho chen ta nghal mai ila hla hi i phuah thin ta a Catholic khawvelah chuanin a bikin Mizoramah ti ila. I hming hi a mikhual lo hle a, kan lo sawi tawh tak ang khan. Chungah chuanin i phuah chhoh tan dan hi hriat a chak awm ka ti a. Tin, engzat tak nge i phuah tawh a, i phuah ho zinga mi hi a thluk te hi i siam i siam vek a ni em tih ang chi te te kha a zau deuh hlek mai thei a, hun ren miah lovin min han hrilh sak ta che. Ni e tiraw hei a hla phuah chungchang hi a hmain khami hma deuh hlek khan zai chungchang atangin kan tan ang a, naupang te kan nih lai atang te hian pawn lerah te hianin mahni hla phuah chawp sam chi hi ka ni ve san pa tawh reng reng a hla phuah hi mak lutuk a kan nu leh pa te kan thenawm khawveng te pawh hian hlai la phuah thin dawn a nih hi a te min ti thin ve thin a amaherawhchu chutiang ang hian kan chhuak dawn tih ka hre lo va ka hla phuah Bul tanna tak hi chu hla pangngai taka ka phuah hi chu kum 15 ka nih vel atang hian a ni a. Khawtlang hla lampang te kha kan phuah chho va, Minister an lo kal dawn te, maw mla an lo kal dawn te tin khawtlangin thil tih ropui an neih dawn khan khawtlang hla atangin hla phuah hi kan inzir tan hmasa a, tiang khanin Pathian hla ah kan kai chho leh a, tam lo te chu la ni nain amaherawh chu tiang ang hianin hla phuahtu hming chu kan han pu ve ta chu nih hi a beitham khawp amaherawh chu Pathianin talent tha tak chu min pe in ka hria. Ani tian hei hla phuah chuan a thluk siam te a lo ngai dawn ta tawh solfa thiam hneh em em te kha ngaih ka ring a. Chungah chuan solfa training te kha a ngai ve leh engtin nge i talent Ngai ve e chu kum 15 ka nih hian Champhai ah hianin Pu Vanlawma kan kohhrana zai lama kan kulpui hemi hianin solfa training min rawn pe a Father Biaka tuna kan VG ni mek pah leh Cathedral Parish Priest ni bawk hi maw hemi hi a rawn hemi hian a rawn hruai an pahnih khan pakhatin seminar min pe a Pathian thuzirna Pu Vanlawman, Pu AF Vanlawman solfa lampang min training pui ta bawk a. Kha kha hma ka sawn phah em em a. Tin khami chawm nung tur khan lungtanah Catholic thalai kan kan tlem em em a, han thian tha han neih tur khan tam loh avangin Presbyterian KTP lamah ka tal lut nasa a. Zai an zir leh solfa an zir a, zaipawl an zir leh zaipawl member ang takin KTP active member emaw min ti thenkhat chuan maw khatiang khawp khan KTP ah ka ta lut a, chu chu KTP a ka ta luhna kha min ti puitlingtu pakhat ni bawkin ka hria. Tha khawp mai. Chuan a nih chuan i hla phuah a lar zual tih ah khan han luh nghal mai ka tum a, mai rawh chu i rawn sawi eng ah khanin zawh chak deuh mai che ka nei a. Hei Catholic hi zai lamah hianin hma kan sawn ve tawh chuan ka hre em em a, keini naupang te ah pawh hmana che hmana biakin chhunga kan zai dan te leh hei tunah chuanin Diocese zai pawl te tha tak mai kan nei bawk a. Tian regular takin an rawn kal chho ve Zel tawh ta ni i Daisy Zaipawl te pawh keimahni aia u kan hruaitute ina hah leh thi leh thau pawlh a an lo din a kha tunah chuan hlawhtling takin ding chho ta mek a. Khangah khan KGP i rawn sawi lang zeuh a, i khatiang khawp i lo nih chuan KGP lamah maw a ti mai ang. Umm Catholic hi zai lamah hla lamah hianin i eng dinhmun nge kan neih niin i hriat tih leh hei zawhna pahnih ka zawt nghal tawn mai chenga a in kungkaih tho in ka hria a. Umm. Chumi chu lo ni ta se, tin a pahnihna ah chuan Catholic hianin dan kan nei ve hi i liturgical hemi a bikin Eucharist ah Mass ah hianin i zai dan tur bik te a awm ta a ni. Khuang te, keyboard ah pawh ri bik hman tur te a awm ta, khuang te pawh hman theih loh tih hial ang chi te kha dan te kha a awm ta a ni. Khang tiang angah khanin eng nge ngaihdan i neih min hrilh theih chuan? Umm hei Catholic Kohhran hi dan mumal taka inkaihruai kan ni chung hian zau taka inpawt fan thei Kohhran a ni a, a ropui khawpin ka hria a. Kan chenna hmun leh hnam zia rang a zir zelin hnam mil khan a inher rem thei a. General in khawvel pumpui inkaihhruaina chu han nei thin mahse chumi kawngah chuan a zau hle in ka hria a. Hei a hma te chuanin khuang chungchangah ringawt pawh khuang la lut Tu chungchangah ringawt pawh hi Pu Vanlawma hianin khuang la luttu kan ni e tia a la rei lo hle a ni. A hmain music ringawt te nen khan kan khawsa a, music ti mai la rimawi hlang ringawt hemi khuang tel lovin maw. Chutih rual chuan Kohhran chuan mahni kan chenna hmun leh hnam zia rangina eng kan lo kan culture mil hi ti mai ang, kan culture mila inherrem tur kha min phal phalna min pe a. Chuvang chuan vawiinah pawh khuang kan ti hei a sualna a awm lo va. Tin a tlema zaia ngaina vak mi lo leh a kal vak mi lo te pawh kha min rawn khai rual thei ta maw? Kan zai rual ṭhep ṭhem thei ta a hei a pawimawh ka ti a. Chutih rual chuan hmasawnna tur tam tak chu kan la neiin ka hria a. He music ah pawh han ri bung bung a eng nge ni fellowship program ang deuh thaw ang ni lo seng kohhran chuan a duh a cool tak leh eng nge ni solemn tak mai a music te pawh duhthusam a chuan church organ an han tia hei hi A nihna takah chuan hmunpuiah leh hmun hla zawk leh changkang zawk te chuan kha kha an vawng nung a. Amaherawhchu Mizoramah kan ti vek rem rem hrih lo emaw kan la ti thang lo te pawh a ni mai thei a. Hei hi chu Kohhran duh dan hi chu han zawm ila chu tha khawp mai a. Amaherawhchu kan a pawimawh ber chu Mass thianghlim Eucharist inthawina Lalpa taksa leh thisen kan inthawina kha engtiangin nge Ka tah khan kan inbarh luh ang tih kha pawimawh ber lai a nia. Chutah chuan i dream kan neih ve thin a ziah te pawh ka ziak ve tawh a, social media lamah te article tawi te te in maw. Chutah chuan heng kan diocese zaipawl te, zaipawl member kan neih parish zaipawl te leh zaimi kan han tih ang ho te mipui hian kan mass hun chhunga hlai hi A part kim a han sak theih dial dial te a van chak awm em. Tin tumi mai piah lamah chuan kan zaipawl tha ho hian hei hi tihlung tura tihlung kan han ti tihlu tura a ni ang a ni bawk ang a. Eucharist thianghlim hlutna rawn pho chhuak thei tura Zaipawl tha in din hi kan thupui ni se. Eng emaw function a va zai a va saw mai tur ni lo hi hei ai hian hei hi pawimawh zawk tih hi hrethiam ilang chu chu ka nghak hlel ngawih ngawih a ni. A dik khawp mai tiraw. Mahse ka lo hriat ve thin dana Kan harsatna ni ber a lang chu ka tia. Solfa hi kan lo thiam lo em em mai hian ka hria thalai hian hei Kohhranah chuan denomination pawl hrang hrang a Mizoramah chuan ti mai la kan lo awm ta. Khangah khanin Catholic hi kan hnufual bik em aw tih tih ngaihtuah chang te pawh hi awm thin a ni solfa bikah hian. Chu chu I ngaihdanin solfa kan thiam loh vang nge, kan peih loh ve vang hrim hrim nge, Kohhran hla hi kan tuipui lo nge? Khatianga i hmathlirna i lo neih tak dan a Nia, pakhatnaah chuan music leh zai lamah, solfa lamah ṭan kan lak a ngai hmasa phawt mai a. Chutiang ti tur chuan khatiang anga phurna rawn chawk chho tur khan Kaihruaitu tha hi kan mamawh ve hrim hrim a, branch tin te a kohhran mal tinah khatiang anga kaihruaitu tha kha an awm chuan kan zai ri kan intih phur tawn atang khan kha kha an mittui an rawn chhuak thin. Min rawn tui sak nghal thei lo, solfa zir an rawn sak nghal thei lo tih hi ka hmuh dan a nia maw. Hei kan han tih tawh hnuah pawh ka hmalak tawh de chinah ka thlen chin A ka chim ve chin angah chuan hla te kan han hawi i zir ang u kan han tia tuna kan awmna ah te pawh thalai te pawh hla ka zirpui a. Solfa an thiam lo te kha thiam an chak phah maw tih ho hiap tumna kan neih hmasaka beih hmasak a ngaiin ka hria. Chutiang chuan hawi solfa i zir ang u solfa thiam kan ngai ni ti ngawt ila mi an phur loh chuanin e a thar lutuk kha chakna leh phurna chawk tho tur khan tih hmasak a ngai niin ka hria. Ni e, tuina zawng te in ang lo a, mi zawng zawng kha solfa tui viau an lo awm lai a tui ve miah lo kha tiraw lo beisei ve rik ngawt pawh kha kan inti dik lo vek thei te pawh a thleng ve thei a khang tiang kha. Chuanin zawh chak che hi a tam khawp mai a, i i hla phuah lar te hemi chungchangah hian han lut chho dawn ta ila Keimah hianin ka lo ziak thla nual a, keimahni ang rual thleng pawh leh ih kan aia u daih te pawhin a ih an hriat lar tih ila ka sawi sual ka ring lo a, rawngbawlna hla bu a mi tur atan te pawh hlai lo phuah tawh a, kan hriat atan number 25 na Gloria tih hla kha. Pu Andrew-a phuah hi nia, tin kum 2019 a inkhawmpui, thalai inkhawmpui maw DCGP inkhawmpui kan neihna ah khanin i thianghlimna tih hla theme song kha nangmah phuah a nia. Tin, Serchhipa hemi Covid kan tih Covid laia 2021 kuma inkhawmpui a awmna ah khanin DCGP inkhawmpui tho theme song rinawmin tih hla kha i phuah a ni bawk a ni. Chu chu ka rawn khai rual ta mai anga sawi tur dang hi la tam dawnin ka hre sia, zawh chak te hi la tam bawk sia. Khang kha mite pahnih a bikin i DCGP Mizoram pumpui thalai inkhawmpuina a theme song kha khatiang zat teh meuh pahnih lawih mai DZP sak tura phuah i nih i nih dana kha rawn ruat i ni nge, i hla kha thlan a ni nge tih te tin thianghlimna leh rinawmin tih I phuah chhuah dan hi thlarau pawlna i dawnga i rawn phuah nge tih ang zawng zawng kha i hun ren miah loin han sawi zur zur teh tiraw. Khati tum khati lai vel hun khan sang khat zakua ni lo sang ni sawm pakua tiraw e mamit khawmpui kha khami dawn khan theme song tur hla in phuah siak kha diocese CTP lampang maw CTP lampang khanin an rawn buatsaih a, marawh chu ti tur han theh lut khan awm vak lo va, chuvang chuan nangmah rawn ti teuh a tia an han tih khan ka rilrua thu awm sa a sermon ah te pawh kan lo sawi khawngaihna kan thianghlim chu kan thianghlimna bulpui chu hei kohhran chuanin Khawngaihna chi hnihin kan then a, Sanctifying Grace kan tia khawngaihna chungnung tih ang kan let mai thin a, chu chu a powerful, chu chu sacrament ho te an ni a. Tin, Natural Grace kan ti leh a, chu chu khawngaihna pangngai tia kan han tih zingah khan a tel a. Khang kan sawi fiah kha tilai bawra ka tui vang lai kha la nia maw? Chuan khatiang anga thianghlimna thupui a hmanga hla phuah tur han an tih khan kan sanctifying grace, kan sacrament, mihring te kan thlarau thianghlimna tura Pathianin min chhawp chhuah sak ropuina kha nen khan a infawk khawm ta a. Zan khat ka inkhawm hi ka banga ka thinlungah a lian a niang chu Bawihte ka fanu upa ber maw ka fanu upa ber ka chhin zai hlimpui a nia ka chhin zai hlimpui hianin aaa a bulah khanin Bawihte ziakna leh pen inchhawp la maw lehkha puan leh pen inchhawp la ka zai anga i lo nawt dawn nia ka ti a tikhan ka sa ta a kan inkhawm ban atanga darkar khatah chuan kan zo chu ni der. A nih chu, chu chu thianghlimna kha. Thianghlimna kha aw. A thu kha a ropui ka tia. Mahni maia thianghlim, inti thianghlim thei lo. Nitin sual vanga bawlhhlawh zual zel si. Aw. Kan phurh zawh loh suh ang a ni. Sual zawng min phurh sakin min silfai beram no thisenin rin vangin Pathian thil tih theihna chuan venhim ka lo ni ta. Petera lehkha thawn ami kha ka la chhuak ta a. Kan rinna avanga sacrament a tih thianghlim kan nihna ropuina zia kha kha khan a zu phawk chhuak chho ta maw. Chutichuan 2019 DCGP inkhawmpui theme song chu kan lo nei thei ta a. Chuanin a nih leh rinawmin tih zawk kha ngaihnawm deuh a awm leh em? Rinawmin tih hi Kumpuan khuti laia Mamit khawmpuia thianghlimna kan phuah a, kan sak hup hup laia zawh a, rinawmin tihna kum kum atang chuan kumpuan a ni ang tia Puithiamin a rawn puan atang khan he thu hi rinawmin Lalpa rawn i bawl ang u tih lai thu te hi a lo thleng tawh a, mahse ka phuah zik tluak mai lo va. Chuan a hun a lo thleng a, kal zel a kal zel a, intihsiak tur bawk khan an ha chawp chhuak leh a. Mahrawh chu tumah kha han zik han eng nge ni pen chhuak khan awm vak lo niin ka hria a. Diocese lama kan hruaitute khan min rawn ngen ve deuh a ni, han ti leh teh khain ang an ti a. Tichuan ka fanu bawk chu ka zan inkhawm bang bawk chu a ni ta. Le Bawihte dawhkanah lehkha puan leh pen inchhawp leh rawh le ka ti a, ka zai leh a. Rawngbawltu kan nihna line atanga Pathian tana dam chhunga rinawma thawk tur kan nih na kha puang chhuak tur khan ka in buahchah chho ta kha kha rinawmin Lalpa rawn i bawl ang u maw tih khanin. Kan phuah chhuak ta a. Hetah hmana kan mihrang hlui ho Pathiana mi mi huaisen hmasa ho te ang khan kan rah chin apiang kan ram a nih theihna tur atan thih thleng a rinawm tura Lalpa min kohna hi kha kha thalai te tan pawh fuihna tha ni tih kha thim sawng atan a that dawn hi ka ti tan ka phuah chhuak chho ta a ni. Ropui khawp mai. Nangmah phuah tura ruat lawk a lo ni vang te pawh niang tiraw nangmah nge a rawn tla leh zel mai sia. Chuanin hei tun kum hianin Catholic pungpui Mizorama Catholic lo luhna Centenary kan lawm dawn a ni a. November ni 28 ah inpuahchahna nasa takin hmun hrang hrangah kal mek tawh a. Ih Khaw hrang hrang, veng hrang hrang khutah diocese dang te atanga lo chhim tur pawh tam tak an awm a ni he lawmna ah hian. Chutah a theme song pawh chu nangmah bawk khan min lo phuahsak leh lo nia, Lalpa chu fak rawh u tih kha a nia tiraw. Chuan kan sawi zau hmasa lawk anga hemi hla hi hmanni thla hmasa hmasa leh vel tawh kha ni ta in ka hria a, DCGP Tho khanin Zaipawl intihsiakna, Centenary puala intihsiakna khan he hla hi Zaipawl intihsiakna khan a rawn hmang a ni a. Chutah chuanin Judge te pawh an tha hlawm khawp mai a, pawl hrang hrang pathum atangin tikhanin ih Judge ah khanin an rawn chang a ni. Chuanin anmahni pawh kha Zaipawl zai lamah chuanin an ril khawp mai a, tian an sawi a ni he hla hi. Hlapui leh hlate inkawp a awm a a awm a hetah hian chu chu a chu chuan a ti dangdaiin a ti harsa em em mai a he hla hi a nalh a ni an ti thup mai nen pathum khan ih thil common pakhat an sawi a ni a chu chu umm jubilee tur atana ah kan inbuatsaihna nen hian a inhmeh in a dik em em mai a ni he hla hi a pui bawk si a hla te lo awmna lai nen zawng zawng pawh chu an lo sawi dan khan. Khalaiah khanin engtin nge he hla hi i phuah chhoh ṭan dan nangmah kuta ruat tlawk tawp i rawn ni leh nge inelna tih tur ang chi kha enge a background kha min han hrilh hmasa la chuanin zawhna dangah kan kal chho leh nghal. Nikum nikum July thla velah khanin kan Parish Priest Father Joseph Lalbiakthanga tuna kan Diocese VG ni bawk chu chuanin chu chuanin lo kal teh khai thil sawi ho tur kan nei e an tia min ko phei a tah chuanin eng hnam tak niang maw aw ka tia min han ko phei kha a hnen ka va thlen chuan hei Centenary kan lawm dawn a nakumah. Hla hi in kut a awm teh se, hei a manga te ho te nen hian sual chhuak ho teh u khai an tia. Tichuan a va ho phur awm ve aw, amaherawh chu Pathian hnenah kan tawngtai ang a, hlapui chu chhuak turah beisei ila, beisei phawt ang. Ka tiak a, kei a thiamna sang lutuk bik lo. Talent, Pathianin talent chhe te min pek min hmuh sak a, khatiang anga ka chunga han nghah tak ah chuan hun rei tak chu ka inngaihtuah i phuah tawh em antia ka la tan thei lo ka ti thin a maw. Tah chuanin ka tawngtai ru thin a, a lo chhuak mai thei lo a, a bul tan dan tur kha ka bang bo a ni tawp mai la maw ka ngaihtuah chhung a rei. Chuan August, September thla vel atang hian ka tan tan turin Mualungthu biakinn hnuaiah ka han inkulh ta a. Tah chuan ka tawngtai ta a, Lalpa, hei ka mawhphurhnaah he thil hi a awm a ni. Engtin nge bul ka tan ang? Ka tia ka ngawi vang vang a, ka lo muhil hman a maw ka lo tah chuanin aw ka han ka han harh leh a, Pathian chhanna a nia nge ka ti ta a, he kum hi hei a chu khatiang ka phuah chhan laiah thu bul intan dana kha a thu te pawh hian ka ziak a maw ti laiah hian. Hei Zoram Catholic Kohhran history kan chhiar a, kan sawi thin bawk a. Hun harsa tak leh sorkar leh Kohhran ina nek chepna karah a ding ve ang tih an hlauh em em na karah. Chep taka rawn pawh chhuah ang mai hian Catholic Kohhran lo ding chhuak hi a harsa a ni. A bul tantute chuan tawrh pawh an tuar a ni maw? Chutih lai kara vawiin thleng a khatiang anga harsa taka bul lo intan a, vawiin kan thleng centenary kan thleng hi Pathian hian min va han hruai nasa tak em? Pathian hi fak tlak a va ni em? Tizawng khan ka thinlung a lo lut ta. Lalpa chu fak rawh u. He centenary bul tan nan hian Lalpa i fak phawt mai teh ang tih kha ka bul tanna chu ni ta a ni. Ropui khawp mai. A dik viau a ka tia. Thil dang hla dang a lyrics ti mai la a hla thu a kha a dang tam tak awm tur kar laiah khanin kha te a khan i rilru kha rawn khawih tihna a ni ta. Chu chu a nih leh a thluk lamah hian han kal dawn ta ila sawi tak ang khan a thluk kha a har a ni. Keini te pawh zaipawl intihsiakna khan kan tel a, zir rei tak kan ni a, harsa lutuk khami hla kha. Chu chu a thluk a lo luh dana kha engtin nge hlapui tura i siam hrim hrim a nih, hlapui phuah a ngai, hlapui angin kan ti nghal ange i ti nge, engtin nge lo chhuah dana kha? A tir atang khan hlapui pian tir ve hi ka tum a, mahse ka inzep lo. Ka thiamna hian hlapui puitling tak hi ka pha lo nih hian ka inhria a. Chuvang chuan ka thiam theih pa tawp nia ka hriatin ka bei ve a ka tawngtaina nen. Tah chuanin thiamna tlemna na na chu amaherawh chu Pathianin min tanpui zel a, a thluk thu ah chuan a thu a lo thlen rualin a thu a thluk a chu a awm zel a rual zel a rual zel a tichuan ka hriam rem ta thin a tichuan a hla thu pian phung maw a pian ken a pian to lai a kha ka la zo lo deuhin ka hria a tilai khan sei chhunzawm leh chak a chak deuh hlek a tin a khami sang deuh te awm ta a a hniam best te pawn tan pawh harsa khawp kha rawn awm chho ta. A hla khan a vawrh tawp vawi hnih min thlen ang khan ka ngai ta ni. Pakhatna tanah chuan a hla pumpui kha hlawm hnih ang chuan awm mah se eng nge ni hlawm hmuhnih angin then ta ang ila tiin zawk sawi zawk ta ila maw. Entir nan min tunah kan hnenah lo cheng ta Immanuel kan hnena Pathian awm chu tunah kan hnenah lo cheng ta tih lai kha a eng nge a vawrh tawp vawikhat na nia vangin dawt sangah khan hlang kai ta a au tir thawt ta ni aw tichuan a bul atang ka tan leh ta thim zingah kan awm a kan chho leh riai riai a Kohhran Thianghlim min din sakin Kohhran Thianghlim min din sakin a van mana in min chawm a, Centenary min hruai thleng ta, a vawrh tawp a thleng leh ta a ni. Tah khan ka han hlang leh dawr bawk ta a ni. Kha kha har hetia in lawn chho zel kha vawrh tawp a ni ta. Chuan hetah ka bul tanna bawk kha Lalpa chu fak ro tih kha a tawp nan khar nan hmang ang. Aw tiang khan ka ti ta a. A hla thu kha tum nga biakinn hnuai Mualungthu biakinn hnuai inkulh ka nia. Hlawm nga ni bawk a ni. Maw? Hlawm nga in a inthen a. Tichuan hlawm nga in a inthen a. Ka inkulh pawh a ka inkulh zat pawh tum nga a ni. Tichuan ka inkulh apiang khan hlawm khat a lo piang zel ta a. Tikhan hlawm ngana hlawm lina hlawm thumna tih thleng khan maw a hlawm luhna hlawm lina hian thim zing ata Mizo te min hruai chhuak tu min hruai thlenna min dahna hmun Catholic Kohhran Thianghlim min din sak hi A ropui ka ti lutuk a maw? A ropui em e Kohhran Thianghlim min din sakin, Kohhran Thianghlim min din sakin a van mana in min chawm a, Eucharist Thianghlim van mana kan han a Pathianin min chawmna Kohhran hi kan han kil muah muah mai ropui zia ka hmuh khan khami malsawmna ina a chawm nun kal zel avang khan Centenary ropui lutuk kha kan thleng chho ta a ni a. Lalpa i fak ang u tih kha a inhlan kaina a hla pumpui khan nakinah centenary to eng nge ni centenary kharna te pawh kan la nei ang a sa zawng zawng hi chuan he hla satu satu te zawng zawng hi chuan. An thinlungin, kan thinlungin, kan thinlung zawng zawngin Pathian hi fak ang u. Ti hi ka duhthusam ber a ni. Kan Father Joseph Lalbiakthanga, kan VG hian min tawngtai sak niin ka hria bawk a na. A mi tawngtai sakna rah ni pawhin ka hria maw? A bulah pawh ka ti nghe nghe a. Father, nangmah atanga chhuak a ni ka ti tawp a maw? Ropui ka ti a. Testimony ropui tak a aia sei ngaihnawm taka sawi tur pawh i nei ka ring hemi hla bikah hi chuan tiraw. Chu chu kan han zawt chhunzawm zel cheng a, tikhan hlawm nga kha i ti ta tiraw. I engtin nge i luh a hlawm khata kha i phuah zo a chuanin aw a tun tan chuan tawk ta e kan kalsan leh phawt ang i ti zel tihna e. Chuan i tawngtai phawt zelin ka ring a. Tawngtai phawt zel aw. Chuan tikhan a lo luh ang ang khanin a rawn inrem dik nghal zel tawp tihna mi a hlawm a vawi ngai i luh apiang khan ti mai ang maw kha i awm hran apiang khan a hlawm tura kha a rawn inrem fel nghal zel tihna a ni dawn tihna a ni. Aw a nih chu. A indawt te te khan tikhan a lo piang a. Mahse chu ka phuah chhung chu September chu to January ni ta ni. A hun chhung chu rei ka rilru a lo lan nia ka hriatah khan ka han inkulh thin. Tikhan ka hrual mum turin ka tawngtai thin. Tiang kha ni a chuan chu bi bakah chuan a hla thupian hmanga kha a inchheh danah kha ka uluk em em a. Pathian kan fak tak turin bul ka tan a maw? Kan fak chhan tur laiah kha A tikhan ka chep chho ta engvangin nge Pathian kan fak ngawt ang. Kan fak chhan tur lai kha tar lan leh ngai. Kan pi leh kan pu ten tih lai kha rawn inpiang chho ta ni. Hmana kan pi leh kan pu ten thingbul lungbul bia kan tih lai hriat loh Pathian khuanu an lo biak lai kha an hriat loh kha tunah chuan hria in Immanuel kan hnena Pathian awm chu takin kan hnenah a biakin kan be tawh sia kan va han van nei em fakna leh chawimawina kan hlan e tiin a hlawm hnihna ka khar ta ni. Chuanin a hla khanin har tih lai deuh mai kan sak lai pawh khan ka nei a, a har vek a sawi tak ang khan dik tak chuan i ti sang bawk sia centenary tih thu lai vel a centenary tih a rawn chho lai vel phei kha chu maw sang vawn vawn khawp mai a mahse chutih laia a harsa kan tih lai ber niin ka hria i zaipawl dang hrim hrim te pawh khan kan experience kan han share cheng a. Hmana kan pi leh kan pu te an tih lai kha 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 kan han zai vel leh lawk a nia hla sawi ta na na chu khalai vel a mu a rawn muang chho lai a kha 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 hlawm khata a hranga i siam bik a mi te kha e a nih chu nih chu kan fak chhan tur lai tak kha a sak hming an hriat ngai lo khuanu sak hming chawi a an biak Malsawm thintu, Malsawmtu Pathian tiin Malsawmtu Pathian an ti tawp a, mahse tunge a nih engtin nge an tih khan Malsawmtu tih khan an hriat dan a nia, a hmingah Khuanu an phuah ta tih khan an phuah ta. Khami kha Immanuel kan hnena Pathian chu a nuih tunah entir nan kha kha kan pi leh pu ten a hriat loh Pathian an tih kha kan hnenah tunah chuan a awm tawh a ni. Fakna leh chawimawi nei hlan mai ang u tih khan a inhlawm kha mi hlawm bik te kha a awm ta maw? A phuahtu ngeina an han sawi fiah phei hi chuanin e lungte pawh lo leng ve ka tia ngaithlatu hei keimah ngei pawh hriat loh ram min dai tir ka tia in han sawi tak tak khan chuan anih chuan tikhanin in han ti ta a rawn zo ta ni. I phuah zo ta hrang hrang khan hlawm nga kha rawn chhuak ta a, i phuah zawh chiah a insak khawm khan i duh thu sam em? A ri hi ka ngaithla chak tawp a, suang tuahna zai kan nih avang khan Diocese zaipawl hian min van sawm har ka ti a. Hmarah chu Pathianin a hunah hna a rawn thawk a, an mi rawn sawm ta a. Ka va ngaithla chu ka thinlung chhung ril tak hian ka hnuk a ul a ni maw? Chu chu eng a chhan chu a ri ka thinlunga ka zaina ri kha a taka ka benga a thlen tak avang khan chu chu Tin siam that ngai lai tur heta suang tuahna zai a hetia siam kan nih avang khan a ri kan han siam a ri kan han ngaihthlak hnua duhthusam lo lai te kan han hrual mam leh a kha khan tlemin a hla pian phung pawh a ti mam a ti hnum ka ti mai ang chu chul hnum ngai kha lo ni a ven a. Kan thiamna kha vei leh khatah a mature nghal lo a i ti mek maw? Chuanin nia tikhan a hla te pawh tunah hian YouTube ah DZP in mawi takin an sa a, music video a chhuak tawh a, khang te kha i lo en ve tawh ngeiin ka ring a, i en chhuak ngun em nge vawi khat kha tawk? Ka sawi hreh zawk ang em aw ka ti a. A nih ka ring keini takngial pawhin kan en tlut tlut mai a, khatah khanin ih a music video te kha a lunglen thlak a, a hmuh nawm em em a, i lo ngaih ruat thin dan nen khanin a inhen tawk i ti ang nge, i beisei phak bak a ni nge an zai danah thleng te pawn kha. Nia, a complaint dawn ta ila point hnih emaw vel chu a awm chuan ka hria a, amaherawhchu A a vai thu a ka khaikhawm chuan ka duhthusam a thleng chuan ka hria. Duhthusam loh lai deuh hlek awm a ka hriat hemi kaltlang hian han ta ta mai mai la pakhatna ah chuan kan conductor te nen pawh kan sawi tawh amaherawh chu a music track kha lo awm tawh sa avang khan i khawih che tawh lo meng u kan ti tlang ta a. Thim zingah kan awm a chhanchhuak tu an awm lo tih laia kha Muang zawi zah hmel tak thim thim zing atanga zai ni awm taka lantir kha ka duh a, zawi sap atanga hetia rawn arh chho telh telh a, khatia tih kha ka rilruah chuan a awm a, chuan marawh chu kan ti ta lo a ni, pawi chuang lo ah ka ngai a, chuan a dawt leh ah chuan hetah a tenor leh Centenary tih lai bawr Centenary tih hmaah khanin Centenary min hruai thleng ta tih hmaah khan a van mana in min chawm a tih awm ta a ni. A van mana in min chawm a tih lai base te kha tenor nen khan en tenor an tlang laiin base kha a chhum bung ta a tilai te kha kha tilai te kha Tilai te chauh chu ni a bak chu tha hi ka ti tawp a, chu kan sawi ang chuan ka ngaihthlak zat hi ka chhiar seng lo. A nih leh a visual hrim hrim a kha music video ah kha pawh han comment ve reng reng la, i lung a tih len belh nge? A chhan chu i phuah pah khan hmel tam tak te, tlang tam tak te, lui te, biakin hrang hrang te, puithiam hrang hrang te pawh aniang an rawn lang zut zut in ka ring a, i phuah lai ngei khan. Chunga chu a music video khan an rawn present chhuak nge? Engtin nge khang i a music video hrim hrim kha min han comment sak ta che. A music a music video kha ka rin aiin idea an rawn nei tha hi ka ti tawp a. Centenary dar te kan han vuah kan bishop in a vaw lai thla te tin an idea tha ka ti em em chu hnam lam cheraw mawi lutuk mai nena an rawn mix kha khami an rawn chawi nung chho kha nalh ka ti a kan Pathian fakna vawrh tawp laiah khan. Tin, khati ai a music video ah khan eng nge ni a van mana in min chawm han tih laia sacrament sem lai leh hetia eng nge ni then khuk te maw then khuk an ti mai ang chu kohhran dang te pawn an lo hriat them theihna tur atan rimtui then lai te sacrament chawisan lai te kan han ti lang te kha. A ka thlik a, kha hla ti ropuitu tan khan eh eng nge ni a ka sawi thiam dan chuan kha hla kha a ti ropui leh zual a rawn phawk fuh a rawn thawk kawp nalh ka ti a maw tin a dawt leh a ka eh khati lai ropui ka tih deuh deuh lai bakah khan thil pakhat keimah idea thawh ve ta ila tih ka awm a eng nge ni. Eng a nih? Immanuel kan hnena Pathian awm chu tih lai kha tunah kan hnenah a lo cheng a lo thleng ta a lo cheng ta tih tunah kan hnenah a lo cheng ta Immanuel kan hnena Pathian awm chu tih lai takah hian Kohhran liturgy a kan hrilhfiahna thin nen Kohhran eng a ni liturgy ah chuan thenkhuk eng a ni rimtui kan then lai maw rimtui kan han then lai kha ah khan kha khan Pathian kan hnena awmzia ih puang chhuak tu a ni tel a, chuvang chuan rimtui then nen khan ka tunah kan hnenah awm ta Emmanuel kan hnen Pathian awm chu tih lai kha rawn lang zeuh se tih lai te kha ka lo idea ve mai mai a, amaherawh chu a pumpui khan a mawi an idea a tha kha ti tawp. Ni e, a phuahtu ngei kam chhuak kha hriat a chak awm em avangin kan han zawt chik deuh a nia. A sawi tak ang khanin ah. A ropui dan tur takin an rawn chhawp chhuak i ti teh ang tih pawh DZP khanin an thawhrimna te videographer zawng zawng te pawh an thlang uluk viauin ka hria a, Mizoram videographer tha khan tiang kha nia chuvang chuanin a thlawn lovan thawhrimna te leh sawi tak ang khan a phuahtu ngeiin a an han fak khan chuanin a den dan te pawh dang leh zualin ka hria a, chuvang chuanin a lawmawm lam zel a ni a tuna kan sawi zawng zawng te pawh chuanin kan han zawt chho leh lawk cheng a, tunah hianin. Eng tian hei i kum za chu kan lo thleng dawn ta der mai a, a lawmna pawh November ah kan nei dawn a ni a. I mood hi ka hre chak a nih chu. Hemi centenary mood ah hian i cheng em? Engtin nge thlarau lam ang zawng te in pawlna te eng ang chi nge? Engtin nge i awm? Christmas a nih chuan Christmas mood ah kan cheng a, thlasik tlai ni tla tur kan han en a, Christmas rim a nam tih han tih mai te kan ching a ni. Khatiang deuh khanin centenary mood ang kha a awm ve em? A centenary mood ah hian ka inchhiah pil lutuk mah mah em aw ka ti a. Kan centenary thupui kan kum ang a ni centenary thupui kohhran rinna nunpui a puang chhuak rawh. Catholic kohhran rinna nunpui la puang chhuak rawh tih ringawt pawh hi Pathian thu dang hi ka sawi hlei thei lo em aw ka ti zawk a maw thupui dang min han pek pawh hian kan lut lo thei lo thin a. Centenary chuan min luah hle ning ka hria kan hemi kan kum centenary thupui diocese kan hruaitu ten an rawn puan a pawh hi a fuh cher cher hian ka hria a. Tin ka zaipawl kan intihsiak te intihsiakna hrang hrang te A bik takin skit lamah te pawh khan ka inrawlh a, maw skit te pawh ka lo ziah sak a, ITI in an chan tak te kha nia, hetiang te kha ka in hman theih theih ah chuan he centenary kum atan hian kan theihna zawn ah chuan thahnem ngai takin ka tih enge ka tih ve theih Tih laia hi chu ka kan in nge kan in ngaihtuah ngai a kei pawh in chutiang ang chu ka ngaihtuah nasa in ka hria. Enge ka tih ve theih tah hian A tha khawp mai. Kha kha mitin in zawhna chang lo hria ila hei kum zana kan thleng dawn a, a tira a lo chawr chhuah dan te pawh kan han sawi lang zeuh tawh a. Ih chuvang chuanin enge ka tih ve thei anga Catholic rinna hi puang chhuak tu ka nih theih dan engtin nge tih kha Centenary kum a nih angin a mitin te lo en apiang leh lo ngaithlatu zawng zawng kha chu inzawhna chang lo hriat phah ila a hlawkpui awm viau ang tiraw hei interview pawh hi. Chuanin a tawp lamah han kal dawn ta ila ih hla phuah zel hi ila tum em tih te leh enge ih he Catholic zai khawvelah ti mai ang Catholic A hla ang zawngin, a music ang zawngin a nih chu. Rimawi, Catholic rimawi khawvelah hianin enge i hmathlirna tih te leh nangmah hrim hrimin a hla phuah zel i tum dan te a awm a nih chuanin emaw aw a tawpna te kan thleng tawh dawn sia i duh duh sawina hun kan hmang che. Hla phuah hi a har khawp mai a, ka duh hunah hian ka phuah ngawt thei bik lo a ni. Chungkhat chu chumi chu min rawn phuah sak rawh an tia, pakhat chuan a hla phuah sa pawh min pe a, ni hnih ka thut chilh a ka hlawhchham a ni. Tawngtaina nen lo chuan hla hi ka phuah mai mai thei lo, tin love song hi ka phuah phuah ve ka chak a maw? Ka try a vawikhat chu ka hlawhchham a ni. Pathianin min pe lo ning ka hria. Pathianin heti zawng hian min hruai lo ning ka hria a. Ka rilruah chuan a awm thin. Mahse eng nge ni khawtlang hla, hla lenglawng kan han tih ang chi leng a lengzem tak hi ka ti hlei thei ta lo va maw. Lenglawng te hi chu ka ti nasa a. Tin khawtlang ngaih hla te. Pathianin min pe a nih chuan hla hi chu pian tir zel tha in ka hria a. Tin, keimah hla phuah a bik takin rinawmna nachina nichina kan han sawi tak kan theme song a te pawh kha. Kha pawh khan vawiina ka ngaihthlak let leh hian awi keimah tan zawk a lo ni maw ka phuah a ni ka tia. Ka ngaithla nawn leh thin a keimah hian hian maw Rinawma Lalpa rawngbâwl tura infuih tharna atan khan a lo tha em em mai tih kha kan inhmu chhuak thar a. Chuvang chuan hla hi Pathianin min pe thei teh a nih ngai chuan chawl loh ka la tum a. Marawh chu duh hun hunah erawh chuan ka ti thei lo. Ani chu Pathianin Pathian thlarau thianghlim ina a pawlna kha a ngai nasa dawn a tiraw khan tiang anih khan chuan awle anih chuan a tawpna tak tak ti ila han sawi belh duh te han zawh kim loh sawi chak ang chi i neih ka ring a khan ka hun inpe zai ila chuan kan ti tawp dawn nia. Hei ka ngah ve tho mai amaherawh chu thi tak chu ka sawi lo ang a, zai lamah naupang te kan nih atangin guitar ka perh thiam ting tang kan perh thiam atangin maw naupang te kan nih atangin biakinah zai kai hruaitu kan nia vawiin thlengin a awrem kan mawhphurhna a awm a awm hunah chuan kha kha Zai hi a pawimawh em em a, chutih rual chuan hla kan lo pian chhuah tir a, Pathianin min pe thin a, eh hei hi ropui ka ti a. Chutih rual chuan hla kan han hei hemi tuna theme song kan han tih ang chi ho te hla kan rawn phuah chhuah hma hian Sanghnih Sang khat zakua sawmkua leh pakua atanga sanghnih kum bawr chhoah khan Pathian hian hla min pe thin a, ka dam chhunga ka theihnghilh tawh lo tur tih te, keima testimony hla te maw Pathian ka thlan thar dan te, Ka phatsan phal tawh lawng tih te hei Agnes Siamte hian a sa a. Keimah conductor na hnuai keimah conduct na hnuaiah khanin audio cassette Khawzawl Parish khan kan siam ve a ni. Kha khan hla panga ka phuah a tikhan a thluk te kan ka u leh nau te phuah te kha ka siam bawk a. Tikhan keimahni hova Pathian kaihhruaina in ka ho a kan sual chhuah ve liau liau. Chhuan awm tak ni lo mahseng, tlawm tak ni mahse ka ngaihthlak let leh hian kan thiamna kha a lo hniam hle tih chu ka hria a mahse ka ngaihlu em em a. Vawiin thlengin marawh chu chutih rual chuan hei Diocese Zaipawl ten ti hian kan hla phuah thenkhat te an rawn zai chhuak chho va, a ropui ka ti a, hei hian Pathian min chawimawina zel pawh niin ka hria. A pawimawh ber chu Pathian faka zai hi biakinn chhungah hian a bik takin Catholic member te ka fuih duh cheu ka fuih duh a. I zai tawn tawn ang u tih theihna zawng zawng a zai mi. Keimah ah chuan thalai ka nih lai atang tawh a ka chin than chu ka beng na thawp hian ka zai thin a. Ka theih pa tawp ka theihna zawng zawng in ka zai ka in ti thin a. Hla hruaitu zai hruai kai hruaitu kan nih avangin. Mahna chuan guitar nen khan a nia, keyboard te leh music tih rin leh theih khan a ni lo va, mahni khan tih zai rin a ngaih avang khan a hau tak bik a maw. Zai mawi kha har lutuk kha lai chuan zai rin a ngai ta maw. Chuvang chuan i zai tawn tawn ila, Pathian fakin kan aw te i chhuah ila inren lovang u. A dawt leh ah chuan Pathianin talent min pe ve nih chuan i ti pung zel ang u. Tumah tlawmlua kan awm lo, Lalpan a hmang duh, min hmang duh vek a ni tih hi kan sawi duh ni rawh se. A lawmawm khawp mai kan ju a, i hun tha tak nei hmel avangin ka lawm e. Awle kei pawh ka lawm e.